ole tun tuma chuan giveaway kan ti le dona kan ti dan tur ka han soyange he video comment section a hian kan channela thon thu ngai nomi ti ber kha iron zia kanga chuan inhming le address in ziak tel bok don nia mi pakhatin voi khat ai tam comment thei ani lova lo manja tur chu screen a hian karon tar lange chuan thon thumi non zia kha he channel mi ngei hi ni turani a me ni li sang ni som ni panga sunday zandar som pani thleng comment thei ani nga chumi hnuwa comment chu pomani to don lo ani kan channel min lo subscribe saka min lo ngai thlak thina wang kan lo ma kan video te po min lo share sak zel turin kan som boka cheu